Isua bulah khan va kalin, Lalpa min pui rawh tiin kunin chibai a va buk a. Lal Isua chuanin hetah hianin fate fate chaw lak saka uite hnena pek chu a awm lo ve a lo ti a. Hmeichhia chuan, A ni khawp mai Lalpa, nimahsela uite pawhin an pu dawhkan ata ei nawi tla chu an ei ve thin alawm a lo ti a. Chu veleh Lal Isua chuan a chhang a, Hmei thleng rawh se a tih kha a story a kan hmuh dan a kha a ni ta a ni. Heti laia Lal Isua leh he hnam dang hmeichhia inbiakna hi Bultmann a New Testament scholar theologian chuanin apothem a rawn tia, chumi chu a short clever saying thufing tawi mawi tak ni khanin a rawn sawi a ni. Tun hma lama helai Bible chang kan tuna kan han sawi a hi tun hma lampanga i hrilhfiahna tam zawk kan hriatna kan hriat thin danah chuanin i hmeichhe rinna nasa tak leh chumi avanga midangte tan pawha malsawmna damna thlenna hmanrua nih zia sawina rinna chungchang thua infuihna sawina atan a hrilhfiah hi kan hriat dan tlanglawn tam ber a ni a i chu chu A pawimawh tak zet a, kan hnualsuat hauh lo a, rinna nasa tak neih tur kha kan hnualsuat miah lo. Amaherawh chu helai Bible chang atanga kan zir chhuah atana tha ka tih em em mai nimahsela kan pholan ngai lem loh he hmeichhia, he hmeichhe finna chungchang thu a hi zan ina kan zir chhuah tur bik atana kan rawn tarlan duh lai chu a ni a. Hmeichhe finna ril tak mai hi phochhuah leh entawn kan tum tur atana kan rawn lak chhuah tur chu a ni dawn a ni. Engtin maw, engtin nge ni ang tih kha lo ngaihtuah ta ila. He hnam dang hmeichhia hi hianin a pawh hi tunlai hmeichhia tena kan entawn tur chu a ni ni. Kan chhehvela thil thleng te hi hmeichhia te hianin eng nge ni tih a hi kan zuk zir chian ve thin hi a chu a tul a. Chu chuanin he hmeichhia hianin a chhehvela thil thleng a te a hriat chian ve tlat avang khanin amah ah khan confidence a pe a, amah ah khan finna leh huaisenna a pe a, confidence a pe a, a inring tawk a. Chutah chuanin Lal Isua'n a dilna a hnawlsak tawh hnuah pawh khanin i huaisen takin thufing hmang khan, thufing tawi hmang khanin Lal Isua kha i a chhang ve thiam tlat mai ni. Chu chu a hun lai khawvel boruak kan man ve hi a ngai a ni. Chumi tur chuanin tun hnu ang hianin kan in update ve hi a tul a ni tih a kha i a thu hmasa ah chuan lo ni ta sela. Chuanin zan inah hianin kan ngaihtuahna kan sen vak lohna lam hawi daihin kan thlirna i rawn kaih her ka duh a, chu chu eng nge in lo ti mai thei a, politics lampangah ram rorelna chungchang thu lampangah hianin han lut daih ila ka duh a, chu chu i hei kan hria a nga Mizorama awmte chuanin mahni lawkah local leh village level council maw VC leh local council te kha kan han thlang a, covid 19 hrileng hnuaiah inthlanna kha kan nei a, chuanin I khatah khanin ka nau i ka nau hmeichhia hi eh hmeichhe reservation women reserve seat ah khanin ding turin party pakhat khanin an rawn sawm ve a. Amah hi nula a la nia kohhranah KTP ah leh Masi Sangati ah te thlengah inhmang a tul ve em em mai a ni a. I tin chumi bakah i kohhrana i sub committee hrang hrang kan tih anga te pawh a committee member nihna nei ve nual a kha a nia. Chuanin amah a lo fel leh a tlin em em vang pawh ni chuang lo kha em em chuang loin i kohhran bakah YMA ah te a inhmang ve a. Chumi a hming kha a tha ve a i amah kha i a hming te a tha ve a tin nula tlangvalna kawngah te a i mawi lo taka i han sawina tur nei te a nih loh avang khanin i an rawn sawm ve kha an rawn it ve viau mai a kha an kha party khanin an rawn sawm ve ta tlat mai a amah chuan a duh lo ngat ngat viau mai a ni din kha a duh lo a amaherawh chu kei hi hei i professor i. A nei te pi a nei te pi tlani te leh mi dang dang te in hming ka sawi vek lo anga in zara political awareness khetiang thil vel thui taka kan lo ngaihtuah ve tawh thin avang khanin a rem ka ti thei lo a, ka nawr lui chang chang a ka nau kha a duh lo chung chung ding tur khan. Chutah chuanin ka nau chu an ding ve ta a, chuan Chuanin ani ka nau ding ve tak mai chungchang thu hmang hianin zaninah hianin kan ngaihtuahna kha seng ila ka duh a. Ka nau chu vawi khat mah a piahna hnu lamah politics a la ngaihtuah ngai lo reng reng. Amaherawhchu chu chumi nih lai chuanin amah khami vang khanin an rawn sawm ve ringawt mai ni political party ho khanin chutah chuanin i a in candidate ve ta nge nge a ama dinhmunah KTP ah te i YMA ah te a chance kha a timing kha a that ve em avang khan political awareness a neih vang pawh ni hauh loin kha lampang thil danga a that ve em avang khanin i tunah hianin i local council member ani ve ta ringawt mai ni ka nau hi amarawh chu a dinna kha congress ania i congress kha kan vengah chuan opposition an nih avang khanin member pangai chu an ni ve ta ringawt a hetia keini chhungkuaina kan han experience takah hian ka rilru lamah hemi kawnga women tena i kan intih chak tawna awareness kan inpek hi a tul a kan infuih thar hi a van tul em i political awareness nei thei zawnga hma kan hi mai tih kha ka hian a rawn awm in ti sel tum kha women ten tunah chuan reservation seat reserve kan lo neih ve takah reservation seat kan lo neih ve takah chuan lo theih loin an din a lo ngai ve ta a an in candidate a lo ngai ve ta a chutah chuanin engmah khatiang anga tuina pawh nei miah lo kha an zuang lut ve ringawt mai a covid tun covid 19 boruak kal zelah hei local level task force te an han tih chho a i tunah tul tak hianin a inhmang ve ta mup mup mai a keimahni chhungkua a kan family a kan naute bera kha a nihna takah chuan tunah hianin political awareness leh khatiang engmah nei loin decision making group ah direct in enge a jumped in maw a lut ve pawp ringawt mai ni chutah chuanin ka ngaihtuahna thui takin a rawn awm ta a ka nau ang chiah hianin he dinhmun a zuang lut women tam tak political awareness nei reng reng lo a hi kan women te zingah tuna decision making group a awmah hian tam tak hi an awm dawn a. Chumi nih lai chuanin women kan nihna anga kan concern tur te, priority kan pek tur anga te, kan women pui te an ni tih ang chi te, women concern lampang hi an ngaih kan ngaihtuah tur a ni tih anga te kha an rilru hian a awm pha lo reng reng dawn hian ka lo hre hre ve a. Chumi nih vang chuanin hemi kawnga hi ka rilru khan kan vei thar ta riau mai a. Chuan hei i kan ngaihtuah zela AMC i Aizawl Municipal Corporation in thlan kan hma lawkah a rawn awm leh dawn a. Hemi hun atan pawh women i ward ta kha reserve ward ta kha kan nei leh dawn a. Chutah te chuanin an rawn ding leh dawn a. I women ta chauh a women dinna tur chauh a ding loin i kan hma bak a awmah chuan general ward ah te pawh hian women te pawh hi kan ding thei a ni tih anga te hi kan la thleng pha lo reng reng a. I khami ni vang khanin i heti lampang zawnga hi hmeichhe hming tha tu te va sawm tawp a i engmah political awareness leh lo in prepare na leh eng nei leh lo khanin an han lut ve tawp mai a chumi ni vang chuanin i women hemi kawngah hian women te kan nin ang hianin hma kan lakna tur kawng ala tam zia hi i tuna kan local i council te village council kan han thlan thlanah te hianin i an luh theihna tur atana nasa taka kan beihpui ang chiah khanin an kal chho leh zel na turah hian kan dawm chho a kan kalpui chho kha an tul hle in ka hria a i zan ina kan bible chang thlana hnam dang hmeichhia fing leh huai sen tak a hun taka a finna hmang thiam tlat hmeichhia ang hi kan women te zingah hian tam tak kan awm i women te ah hianin potential theihna tam tak a awm a a inphum ru. Mahse, hman ngai leh hman ngai loh leh hriat sak hlawh lo a kal ral mai mai a kha tam tak a awm a. Chutah chuanin i a tha zawnga danglamna thlen tur atana kan finna a te hmang thei miah lo a khanin tam tak kha a awm theih tlat a ni. Chumi a nih vang chuanin keini ho hi hianin kan tuipui a, kan fin chhuah a, kan fuih chak sauh sauh kha a tulin ka hria a. Political arena kha tute emaw ni ta chauh tura kan ngaih tlatna a te emaw i enge i hmeichhe nasa deuh emaw politics a zuang lut a te chu tih anga i kan hmuh thin anga te hi i hemi a kan understanding a te hi kan thlak kan attitude hi kan thlak a tul hle in ka hria a. Women te tana seat reservation kan nei tawh mek lai hianin kan political system leh structure ah te hian women te hi kan welcome tak tak em tih a te pawh hi zaninah hianin ngaihtuah ila a tha in ka hria a. Hei i Aizawl Municipal Corporation ah chuanin kum nga term a lo ni ta a, tin Local Council ah te pawh a lo ni ta a. Ei a next election atan hianin heng mite hi an tha e tih ang a, han hual lawk a te pawh hi kan party ho te hian an nei miah lo a, tute emawni kha an rawn invite ve tawp ni mai ang khan a lang a ni. Chumi ni vang chuanin Ni hemi kawngah hianin engtin nge hma kan lak chhunzawm ang tih a hi zanin a ka rawn propose a chu a ni a. Tin, kan rama women tena harsatna kan tawh tam tak a te hi kan han bih chiang ta ila, a decision making tak taka kan women a te an tel loh thin leh tho avang te leh an aware tawk lo avang te hianin harsatna kan tawk leh thin a. Entir nan tun Covid 19 a a taka kan han tawh kal tlangin pakhat han sawi ila i hmeichhia tena kan experience so huati kha chu ka sawi dawn lo a thil dang ka sawi dawn a kha kha chu kan sawi nasa luih luih tawh em a i hmeichhe group pakhat kha cruise line lawnga thawk ho kha an rawn haw ta a hu ho in vaireng te an rawn thleng ta a an motor rawn hman an bus rawn hman a kha bus lian ania Chuan Mizoram kawng tha lo nen khan bus lian kha a lut thei dawn ta lo a. Chumi ni vang chuanin Vairengte ah khanin sorkarin bus an han pe ta a. Hmeichhe tan khanin ih hmeichhia te lo take care tu tur anga kha kan dah miah lo a sorkar khan. Ih kan bungrua te kan thil te engkim a kha tumah tun covid ah kan intanpui lo a. Chumi ni vang chuanin women te kha i unloading, loading ti tura beisei an han ni ta a, an bungrua rit tak tak a te. Chutah chuanin i an theih ang angin an han load i an han unloading an ti a, loading an han ti leh a, an bungrua te an han rem a, bus ah an han dah lut ta a, bus pakhata leng tura an beisei kha an leng ta lo a. Chutah chuanin bus dang an han demand leh a, kan sawi leh ta luih luih a, inti changkang foreign a inti foreign hnathawk chuti khati tih vel ang khan kan sawi a. Khangah te khan a issue dik taka chu eng nge kan tih chuan women te concern kha awm miah lo ta a ni. Kan i women te hi i khatia lo tanpui a PPE ha a lo tanpui a an bungrua lo thiar sak tu tur te pawh an neih loh avanga kha problem a kha lo chhuak a ni tih anga te kha kan hre ta miah lo a ni. I tunah thu tawp siam theihna ah din hmunah khan kan women tam taka te hi an han lang chho ve ta a. Anmahni fui leh tih chak hi kan mawhphurhna kha a ni ve tlat khan ka hria a. An hmeichhe te puite chungchang thu ah te a hun taka ka an an ve theih te hi a tul a ni. Khang hunah te pawh hei kan i kan Aizawl Municipal Corporation ah pawh hmeichhia member tam tak kan nei a, a hun takah women concern a an au chhuah ve ngam theihna tur atan te hianin kan tanpui kha a tul em em a. A malin i kaltir lo ila, i back up tlat ila, i i hemi lampangah hianin i mipui women te pawh hian awareness kan neih theihna tur atan hian hma hma chhawp hi i nei teng u tih te kha ka rawn sawi duh a. Zanina i kan han sawi tak hemi Syrophoenician hian he Kanaan hmeichhia ang ang mai a i a va tel ve na, kan women te an va tel ve na. Ruaka kha kan paih hi a tul a, chutah chuanin i Women te thutawp siamna an va awm ve a pawh reservation, reserve seat atanga lut trawk trawk a, i va ti ve trawk trawk ang emaw a kan ngaih tlat na boruaka te kha kan paih hi a tul ta in ka hria a. Chutah chuanin i anmahni pawhin a anmahni a i potential awm a, i finna tam tak awm a te kha a hun taka an lo hman chhuah ve theihna tur atan te a kan tanpui a. Khatianga i i kan E tuna hemi foreign hmeichhia taka a rawn a rawn tawng chhuak a, Lal Isua a fanu tih dam tum miah lo pawh Che lo thei lo a rawn siam thei khawp a, i rawn tawng thei tur ang khanin kan women a te pawh hi i change, positive change a rawn awm theihna tur atana au chhuak ve thei tur hianin kan tanpui kha an tulin ka hria a. Thiam ve a, awareness kan neih ve te pawh hi a tul a. I MTA i WhatsApp group ah khanin vawi khat chu kan thiannu rual Zamhawi thu rawn ziah tawi te hi ka rilru hian a awm tlat a. Voicing is liberating a rawn ti a, kan tawng chhuah hi a liberating a ni. I kan kan aw kan tih lan hi kan kan tawng chhuah ve hi. Chutah chuanin women tam tak hmeichhia tam tak te hi chuan eng emaw ram hnuk thil emaw thil pawimawh angah te hian sawi ve tur nei lo ang tlat a kan han inngai tlat mai a te hi hei te hi ih kan la liberate tawk lo tihna te a ni thei a. Chumi ni vang chuanin ih liberate kan nih tawh chuanin kan tawng ve tur a ni. Chuvangin zan inah hianin keini ih lo tel pha chin ang liberate chin tawh anga te hi chuanin kan nihna hi midangte tana ke min pen tur tirtu leh ih a hma a tha zawnga hmasawnna thlentu kan ni a, ih au chhuak ve thei lo te aiawh a au chhuah hna ih te pawh hi kan thawh hi a tul a ni. He hmeichhe fing takina ih Lal Isua A fanu damna tur atana Lal Isua che lo thei lo a, danglamna thlen tura Lal Isua a va dawr ngam ang khanin keini pawh hianin khatiang zawnga keimahnia finna leh hriatna leh theihna awma te hi kan hman chhoh ve hi a tul a ni tiin zan inah hianin ka rawn challenge duh cheu a, kan au chhuahna tur thil hi a la tam a ni. I la la muang la awm awm mai mai thei kan ni lo a ni tih te kha zahnina he hmeichhia i foreign hnam dang mi ti a i kan han hriat ama a hming pawh kan hriat loh i dinhmun atang hianin keini pawh hianin zir tur danglamna thlen tur atan hianin zir tur kan nei a ni tih te hi zir chhuak ila tih kha ka rawn sawi theih ni sela, kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Chuanin sawi ho na tur kha kan hruaitu nu khanin hun kha min han pe nghal a, tikhanin i structure leh ka rilru takah chuan tradition te structure te kan han su a, i kan hmaah tunah phei chuan hemi political arena ah phei chuanin kan hmaah inhawng tawh sa in thil a awm a ni a, hemi hma hemi chungchang thu ah te hianin engtia hmalak hi nge tha kan tih le tih ang zawng te khan ih enge kan ngaihdan te kha ih sawi ho ila ih tumah inkian lem lo khanin sawi ta mai ila a tha ange. Kan sawi nge aw. Ah. Ni i nakin lawkah khanin a rawn tawp leh anga kan ti leh mai ang chu vawi vawi thum kan kan tih zeuh zeuh kha elo tuna Doctor Zohmai sharing kha a ropui hlein ka hria a a nau case study a rawn sawi te pawh kha a ropui ka ti a. I hemi thu ah hianin ka rilrua ka lo ngaihtuah ve thin chu hemi a bargaining power Syrophoenician hmeichhia ina bargaining power a neih dan hi engtin nge Lal Isua kha ti khawp khan a bargain ngam a bargain theih chuvangin kha Syrophoenician women kha nuna mai a ni lo a ni tih chu chiang a tin a bik takin Foreigner ang te pawh an ni ta a, neighbouring state atanga lo kal te pawh an ni ta a, khatah khanin a a location tur ang kha chu kan hrethiam ta a. Mahse chuti chung chuan ih a bargaining power taka kha tuna political reading of the bible by oh maybe from feminist perspective tih apply na chiah kha a niin ka hria a. Engtin an tunah pawh hianin Covid 19 ti khawpa boruak thim, chhum thim chhah pui hian min tuam mek a. Mah WhatsApp group sawmsarih deuh thaw hian ka awm a, Mizorama tang hian sawm 20 30 vel ka awm ang. Mahse People's Voice hi an la pe ngai lo va. All India Radio hi tukin ka ngaithla a, dar zinga mi leh dar 11 vel ami hi ka ngaithla ziah a. Chutah chuan an report chu engzat nge virus Vei chumi te eng lovah chuan chumi report report a nia tin chu bakah chuanin Silchar atanga provision lo lut te record na te gas te leh electric kan hman ang che khatiang report kha a awm lova mahse a awm ta lo a chu mi experience public voice people's voice kha a awm lo ni engatinge Kan journalist ve te, media te pawh kan nei tha tawh a, kan journalist ve te hian engatinge public voice reng reng hi an focus ngai loh, sorkar action na an lakna tlem te chauh hi an ti thin a. Chuvangin where are the people in covid 19 tih ang te kha ka rilru ah lo awm ta a. Khami kha ih Keimahni pawhin kan share hi a ngaiin ka hria a, mi voice a awm ang. Mahniah pawh Mazovin a fanu te experience te pawh a sawi ta a. Delhi atanga an lo haw, an inah quarantine an nei a, tukverh an zu dak dek dek a, an thenawm ten an hek nghal a. Khatiang ang kan in outcast na ang chi mipui voice a bik takin mi rethei zawk te chanvo hi kan hre chiah em? Chuvangin khami a voice kha ih engtinge kan hriat thei ang? Tin chu mai bakah lo hre ta ila engtinge kan bargain ang? Bargaining power kha khawi atangin nge strength khawiah nge Mizo te chuan wisdom tradition kan nei tha a, feminist wisdom tradition kan ti a, Mizo pitar te reng reng hi mi fing a ngaih an ni a, chuvangin khami kha engtinge kan reclaim ang tih kha kan sawi ka lo i comment te ka lo ngaithla chak khawp mai chu hmangaih i. Kan lo sawi ve zawk ang aw. Ka tawngin hre thei em aw. Aw ka tawngin hre tha em? Kan hria e, Peter. Aw, sawi kan sawi kan duh chu eh doctor chu hmangaih han sawi atang khanin nge i hmelhriat mai loh leh ram dang mi leh hnam dang mi tan pawh Lal Isua kha hnaih theih a nia. Khatiang taka hnaih ngamna kha Lal Isua hian tumah a hnar lo tih kha A chiang em em mai a, chu daltu a awm thei lo. Hnam dan emaw, thil dang emaw daltu hi a awm thei lo. Lal Isua hi a pantu leh a hnaihtu tan chuan a zar zo tur awm reng a, thil tih theihna tawn tur awm reng kha a awm a ni tih kha a lang a. Khalai kha kan hriat zui atan kan thawh duh Kan thu ngaihthlak atang khan kan thawh duh a, chuan kan thu ngaihthlak chiah ni lo a ICMW program a hetia tuna kan kalah hian Bible study lam ah kan la kal rih a, ih helaiah kan national member Doctor Lalnghakthuami Mizoram bikah chuan kawng hrang hrang a mawhphurtu a ni a, ani nen te kan han sawi dun na zawk zawk atang chuan i tunah hian Bible a mi chauh chanchin hi zir lovin dam taka hun te kan la hman chho theih chuan i successful women politicians in the world i local atangin Bible atangin tunlai khawvel i Global issues te pawh hi kan thlir ve ang chu mawle tih te rilru a awm a, ka share zawk a ma bulah pawh i khawvel ina hmeichhe ropui a lo hriat a lo sawi thin te atang te a keini ho tena kan zir ve tur an character han study te kha kan hma bakah hian neih ila tha kan ti angem tih te tin i Khawvel huap a ni emaw, Mizoram bik a ni emaw, a hun hmangtu duhthlanna te pawh a ni chho zel ang a. Hla phuah thiam Pathian mi hman te i chutiang zawng te chuan a nih loh leh taksa lama harsatna nei pian phunga rualban lo ni mah se i successful life history nei te an lo awm thei a, khatiang te i tin Covid boruakah medical mi kan mamawh dan a nasa em em a, medical khawvelah hian ih chiang vak lova keini ho ina kan han hriat chu ih Hmeichhe doctor hmasa ber chu mipa angin a in register phawt a ni. A zir chhuah ah chauh hmeichhia a nih kha a sex identity a kha i a disclose a ni tih te a ni a, chung chanchin te pawh chu i zir chho ta ila. Pathian thu kha ba lo kaihhruai tawh te nun atang khan an character atangin an activities atang te khan zir chho ta ila tih te hi rilru ah a awm a, chung te pawh chu ngaihtuahna ah lo hmang ta zel ila a tha in kan hria a, eng circle ah pawh hian hmeichhia te hian hmun ropui tak hi kan lo luah a, zirtham chanchin kan nei a ni tih hi keini ho hian kan ngaihtuah chhuah chhoh zel a, chu chu mipuite hriat tur pawhin kan la dah chhoh zel hi kan tih tur a ni dawn lawm ni tih kha thusawi han reflect pah khan i zanin a thlirtute pawh kan rawn duh cheu a, khati lam zawng hawite khan rilru leh ngaihtuahna han hmang ta ila i tichuan helaia a lo tel tur te pawh hian Bible chhung ngawr ngawr lo ngaihtuahna te kan han hmang ang a, Pathianin hnam hrang hrang leh background hrang nei te i theihna hrang hrang a lo pek te chanchin atangin vawiinah hian zir tur leh keimahni intihchakna tur leh i hmasawnna tur kan hmu ang a tih kha rilruah chuan a awm ve a ni. E, chu lam te pawh chu kan hma bak a ni zel dawn lawm ni tih kha kan share duh bawk che u a ni. Lehkha tih khan ka tawp rih ang e, ka lawm e. Ka lo sawi ve anga Doctor Zohmai thu a hle mai a bakah ngaihtuahna kawng chi hrang hrangin a chawp khawp a. Ni e, hmeichhiate politics a kan luh deuh deuh hi a tulin leh hruaitu tha tak tak hi khawvelah pawh hian an awm tawh a ni tih chu kan hrein ka ring a. Hei Covid 19 situation te pawh han sawi leh ta ila, ram Covid 19 dona a i ram ti tha an han ti ah khan in hrein ka ring a. Khata ram eng emaw zat kha chu an hruaitu lu ber kha Thian a ni a, Germany te, New Zealand te tih te pawh kha a ni a. Kha kha a hmeichhia nih vang ngawt ngawt pawh ni lo khan khang khang ho khan ti mai teh ang kha ka ti ang a, ni lo ho khanin an ngaih pawimawh kha chu an public health tih te ang ang chi ang te kha a lo ni ta a. Kha kha hmeichhe tam tak hianin mipa tam takin a an ngaihtuah phak lem loh leh Tul a pawimawh nen ngaih an ngaih loh te hi hmeichhe leader te hian in lo ngaihtuah chhuak leh khatiang zawng ang hma lah khan a awm tlat mai a, hei tun ang covid 19 ang pawhin a ih enge kha he hripui an lo do a ih an lo hlawhtlinna pakhat kha chu ang ang mipui te ban phak a ih damdawiin enkawlna te leh mipuiin an mamawh ih Zapi tlani rawn sawi ang khan khang ang ho leader ho te nun atang pawh khan thil tam tak kha theiin ka hria a, tin min chotu min enge pawh ang chi angah pawh hianin rilru nei tak leh duhchhan mumal tak nei hi chuanin ih awmze awm takin active tak hianin women leadership hi a lo kal thei a ni tih kha ih zain zo hmai sawi atang khan ka rilru ah pawh khan a rawn thar leh a. Chu kan share ve chu ni e. Ve ang aw. A hmasa in zai in a lo tel zawng zawng te lawm thu kan han sawi a. I kar leh ah hianin Kan resource person tur kha kan zirtirtu ni mek a ni. Zah tel leh vek turin. a ni. Zaninah Doctor Zohminghi i zir chhuah tur tam tak awmin kan hre ve a, a bik i hmeichhia te kan insit thin a. Chu i a content khawpui chhunga hemi elected member lo ni tawh te. Training han nei.